Clear to te chỉ bảy vek ule với ni July ni som pali thọ trần ni lâu ni lệ ta pathian suy ni in carbul kan han thleng lệ ta chuan cái ni po angai te in ram lama riak lu turin kan kal lệ to chuan tuna hian lo te kan thleng to video kan lak thei ang te kan han da khom lệ do na ti chuan hei na hi kan trul deuh ka wangin thaw lai kan phang kual man lova chu wangin video po regularin kan ron da thei lova in mi she thiam na kan dila chuan mi thaw lai te po han fan kuala eng ang nge an din hun ti te po fiat chin cha khop maya zau sang sang te amai ro chu thau tho kan trul ve tho awangin kan kal man lova ma ni chau mi pa kan ni awangin chung kuwa in dei lo wana ve khop maya chu wangin rem chang masa akar le lama de chuan kal te po kan kal kual thei to tur angai taila ni a tho meti kha ni kan soi masa ani hei hi pi muni ani ya thang lai lunga chun fe kal chak thei berani fe kong kal hi chak thei ni hei kal vat mai ni thang lai lunga fe kong kal chak berani kal lam ho lamin ai no pangin do fang ma pilan tho do na ni puya ê khu thằng tung thô về rồi bé puya mà vom tiêu phê mất số mà mi ron vom cái lô mà hey nặc nát là này lom về lê lô mà ê mù va har về tiro ta trăng chun anh nal lu tuk lê dâu đón tụi em pakhat min lo khek ve ruo liền kha phải lâu thò đâu lê mà hun nấu bằng hao ăn cал nụ mắm tí khóp mày áo lậu mày nấu bằng tay hiền tỉ lên mà nè hẹn lại hi pilau xiết bùi lâu pulal biếng ni te lâu anh nhá này chặt tổ khóp mày công tung hiền bal te vai mim te lâu oma chặt tổ khóp mày hiền ni po lâu lâu hi anh nó trul về thấu anh hi lâu hi ol lót tục vật bịt lâu va số tôi sẽ làm bộ việc này để làm lâu oma anh đi bảo vẫn chú anh phê lâu này đòn hiền hạt sầu là này đòn hiền hay công xír mấy hay đòn phọ lâu liền tàu khắp mấy hay bộ việc này để đòn phọ này hay cái gì tôm lé mấy cần lâu cái nọ lâu hôm nọ lâu mà xả cái tàu mấy đòn nè hay chú nấu tên này bốc lâu mà xả này tàu mấy hàng lai bộ sinh môi tổ khóp mấy lại hiện thà mỏ mà hi pidu kimi te thà mà đi han ni po no pang ne lan fe ni ko hàng lai lung pui kang vara lo lang te po kha hei tuna chuan berul zam na mun lo ni ta te hian hei berul zam khat vek to mai ni ara mu mai tu ri om lowa an vai to ni karinga han ni voinan fe lamal somate ai thale mai mu nom lutuk berul po tha khat vek to mai lungpuya ti chuan hei heng lai hian vai mim te lo tam khop mai hei an thur te borsai be te kong chaklama hian lo om poka ai vai mim an nei tha thlai dum lop mai heng lai hi hei a thangang mai vai mim te
bu po tha a hei marcha pon nei tha a lom khop mai mal som na lo dong thur te se du sak na kan hla na ni hei a than hle mai chun hi heng lai kong sir a hian bai bing te lo om bawk ani hi hei an thur hna te pon lo la ni hi hei an tiang hi an thiak ani hi zika an rep don pon ni mai thei an thu rep mu nom ngang mai heng lai hi tian kan khua thang lai lung lang nge hin thla kan la nge kalpa in a che du deuh mai theia min lo hre tiam don nia kut longa keng kania rasa khop mai thini na thalak hi khi lại hiền pu ai ram luna te pa fa in lawan lo thawa khi ni po mau nu ania an tul ve to khop mai ni po hai ta hiền hai chon kan thlang lama hian haya du pan oma kan oi me president pu wan ro lu ate kha ania an ni pon tang khop mai lại hiền hei lawan lo thau boka remate ani po an la kho man lo deuh ani in du tho deuh ani ang hai pu ta khona pa hai ha tup mai an bu an ni po tha to khop mai hai an bung pil ani der to a chun hei mau nu an ni po ani a mau nu hi a ni ma lang sara maro chu a hnuai hian hnim hi chu tilu tukin a tam viau lo ani mel mau nu ba ki chu hei mau nu la ki chu na fai duk zela an ni po pathum han riak theia an thlau sot khop mai lo tha an ni po bule marcha ten nga a an ni po lo thar teu ro se chuan hei kong chak lam hi bu mum tho ani a hei a hnim a lian deuh hlek to a mau nu ani a hei heng lai hi a har ve don hle mai tu te lo nge kan soi lang kher lo wanga video on lo en na nuam lo an ti takin trol lo chu an ni bik lo ani an ni po hei mau nu tam to khop mai a lian to buai nan sang to a hei hi upati lal chuan vor ate lo ania kumin sang ni som ni panga chunga thanglai lunga lo man to ber ani lo tin ni mun hi cheng sing ni in an leya chuan hei ani po an tul ve tan to ni hi mau nu leng chu hui to mai ani po hei maro chuan ni chu lo fine an thlo an ti le duak mayang ni chuan ngai to om lo tul deuh ma se midang hi tul tak tak kan tama wangin hei an ni hi chu an tul te chiam lo an tul dan hi a zi om ni chu lo fa an la theia khu ta khut ang wal zam te a ne khei ani po a tha ve to khop mai kan thlo ma hi khi da hi ka chung te an chola hei hei a mo nom to ni bu hi hei kan lo le hi a lo tha khop mai a bu hi lo tha to khop mai kan kong chin kan bung pil lek to ni helai vela hi chuan a tha to khop mai kan lom khop mai pathianin pathian mal somna kan tonga hian bu le thlai tha tak mai kan han nei theia en kol theia christian na tha kan nei te hi kan van nei hle ani han bu hi a tha ve to ni hian hei a chung te po an bung pil ti der mai an zang deuh che lang to ni hei a tha ve to ni a phui mup to mai a lian to khop mai kan bu hi tha ni mu nom to khop mai hei heng lai hi kan thlo to na ania zapan lo atam khop mai a kan thlo na hian hei vai mem kong a hian kan bang ngek muk mai ni atam khop mai
ti chuan hei heng laia vai mim sang te uteu ho hi Good Friday ma chia tu ania heng ho hi hei ti hian an ron voi to a chuan an ron thlak tran to a ti chuan hei heta hian a bulah hian ala voi lo omani a lian vak lo heng ho hi bu tu zo hnuwa kan tu ve thung kha ania ti chuan Good Friday ma tu chu hei an lo tha to khop mai a le zulina hei a hmu nom to khop mai ti chuan kong chak lama khian mi i do kan chinga kan bu hi an tlat maya kan han en kual chinang ang chi engang nge ani kan han kal kual chinanga kan han to kual chinang ku ta khu kan khuwa thang lai lung kan hona tur kan khuwa ani hei heng lai hi ania na lai kong chak a hmu thei chin a chon hei hei a ro rop mai maro chu heng an ma ho hi chu a ron dam le man tura nga yela hei ro tuila ta dona bu in siam thla July thla ania ala ron tha chuak le man tura ngai la chuan khi ta tlang zola khian kan chho chinang khiram khi nana sa e antia chung ten kala kal lawa ka han en chinang hei heng lai hi te hi ti hian lo oma lo ro rup mai ni hei poi hle mai pathian hne na a tha tur ten kan dil thina maro chu kan dilang zong hian thil hi a thleng lova chuwangin kan chung eng po lo thleng hi pom thiam hi poimo khop maya chuwangin heng te po hi a than tir tu pathianina a rem ti chuan ala ron tha chuak le tura te po ngai taila tha ome ei tlang zol kan thleng chho te pa song lai so kan en kual chinang ala una zeu ni hi na chuan an lang tan ani hi chuan hei he lama hi ani boka na tan lomani hi a trâu viu vàng nghe niêng cả cái thiểm chia là va anh vàng nghe ni don ni hay hàng lai te po hi ni hi hay an mor rose sen sun này hay mặc lấy mày ô số lại số tel hong pa lâu cho ngao mày hay cắn lại yang tel hong pa hay thế hè alin mele hei chu hei tel ho pa ni chun so song lai te po so kan lut phei sel chinang anana sakhop mai hei heng lai hi anana sakhop mai e khai ti ngai na lo ui lut tok kan thu ni si lo vale po ni sela lom ze hi poi mo ber phot mai chu ni hi ti thai yang ma kan nei si lo va hei heng lai te hi ei ka kal na lai te khai a pui lu tuk khai heng lai hi a zau si hei heng po ni se ala dam le man tura nga ila hei heng lai hi chon hei he ta thlang lama hian om boka nei khai ala ron thale man tura nga yang ro tu yan tla chawanga la ron thale man viau tura nga ila tha ome hei heng zong hi par di te an sapui an ka sa kan ti te ho khan hei a tam khom a sing tup mai lo thlo ti har tam ngang mai hei ei kong chak lam po hi ha nim po om te vak lo a sing dup phau hi chu ni vek mai ni khu to ko ei thì pui lu tok ti ngai na om lo hei pui tak ani pui tak he la hian kong thanga hian pula ro hluwa lo la thawa kan nei vak lo ma yang tan hluwa ngai thatlat ma tan hluwa khiang te pasal tha thon thu chuwangin kan nei vak lo ma yang